Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin chibai ka buk cheu a, duhsakna sang ber ka hlan bawk cheu a ni. Aw le, a thusawi kha kan hria ti rawh u. Veng leh khawtlang chu sawi loh. Heti khawpa ram leh hnam hmelma ruihhlo zuartute zaka kimki ngawih ngawih tur an nih laiin zah chu sawi loh. Huang tau takin an la vo ngam a nih hmel a. Heng mite pawh hi chhui chhuah a man ve ngei atan a thai ti ve lo maw? An thisen test sak nghe nghe ni sela, a sang tha viau awm asin mawle. Khati lai thu tlem te kha thu hmaah kan nei ve lawk duh a. Aw le tunah chuan Pu Hlimpuia chak chhuakin FB Special Report Group-ah Dinthar veng la lungawi thei lo tih thupui hmangin thu a post a, chu chu kan ngaithla dawn a ni. Tunah i lo ngaithla ang. Nikua thlali sanghnih 25 zanah Henry Hawngzeli 40 vangin Dinthar mipui la pungkhawm zel. Midik lo huaisar tanna ramah midik an huaisen zawk tan zel e. Zoram mipui demrawn veng ni hman tep kha tunah chuan khua veng thenkhat tan entawn tlak thil tha an rawn hnut chhiah e. Democracy ramah chuan high class chhungkua aiin Middle class leh a hnuai lam chhungkua ten ram kalphung an thlak danglam nasa thei zawk. Zoram thalai a tha lamah thang harh thar deuh deuh zel ang u. Editing thu belh leh lawk ang. Zanin Dinthar mipui pungkhawm zingah veng dang pawh telin Dinthar veng pawn an thil tih kawnga support an hlawh chu lawmin naktuk ni sawm zan dar kua hian punkhawm leh an tum thu an sawi. Aw le tunah chuan comment section lam kan hawi ang a, Dinthar veng mipui te hi support tu engzat nge awm tih kha kan en dawn a ni. Rinawma Fanai hian Rinawma Fanai Mizo hian lo fimkhur hle teh se hepa hi Zali 40 kaihhnawih ho hian an bitum duh mai ka ring e. Ka thin hi a rim ngawih ngawih. Dinthar veng UMA hruaitute kha bang vek ngam rawh se. Nep hlawm lutuk a rawn ti hmiah hmiah mai le. Aw heti lai hian Ralte Lars SF tih hian veng pakhatah pawh hian in chhawng sawm chuang damdawi in a awm. Khehpuam stock nana Ngaizelah pawh kudam luah ngat. Mahse a hnuah chuan hero ang deuhin treat a ni leh daih. Foreign-a hmeichhe hnathawk thlavang a hauh vangin thil hi kan theihnghilh hma thei lutuk an huaisar phah a rawn ti a. Aw tikhan Ralte Lars SF hi an rawn react neuh neuh ta a, tihianin Hai Tai tih te hian i sawi te hi an chhungkaw pa ber Kohhran upa ngat a nih hi te rawn ti a, thil hi a lo va in thuk ru nasa awm em em ve awk tih te rilru a awm a, kan lo inhre chiang thei hlawm bawk si a, hausa thut thut ho hi an mak khawp mai. Tihian Fela Lusai hian Hai Tai hi a rawn mention leh ta a, Khehpuam avanga case lo nei tawh Tuna kohhran hmeichhia a nina chelh ve mek tho te pawh an awm mek hi maw? E, zahthlak khawp mai hetiang te nih phei chuanin a lo vat nasa em sual hi aw. Kawrah kan hmang mai mai ni, e, rawngbawlna te hi. Kohhran upa ip khawn pawn an nun hlui a nia, tunah chuan thahnem ngai takin thawhlawm ip te pawh an thawh tawh alawm a tih kha. E, this is Presbyterian, ringtu tha aiin sumhmu tha zawk. Thawhlawm thawh tam apiang ringtu tha emaw ti kan si nawt. Thil hi lo hre chiang hlawm khawp mai a, heng te hi thil tak tak a ni rinawm si a. A tha lo mang e aw, kan ram chu a lo va han thuk tawh awm em. Henry hi chu a ve lek chauh te pawh a ni hial thei ang, amaherawh chu hetia Dinthar vengin thei pa tawp chhuah a, anmahni veng pawh ni se, hemi hmang hian sual inthup tam tak hai chhuahin a awm zel thei tlat tih kha hriat tur a ni a, chuvang chuan Dinthar veng te pawh vawiin hi ni sawm a ni a, zanin dar kua an chet dan phung te kan lo ngaichang leh dawn a, kan lo thlir tlat dawn a ni. Aw heti lai hian Arel Khawlhring hian thil ni thei tak a ni emawni chu aw tih theih tur a rawn post a, chhia lawk ang. An khawtlang hruaitute hian an rilru a dai chho zel ringin thiam takin an khap bet zel a, Mi ngaihah Dinthar veng hi veng hmuhsit awmah kan ngaih phah zo a, social media ah lah inthlahrung leh kimki dekin an awm a. A tawpah erawh zawng an thinurna mei inup chu a puak darin a alh chhuak ta a nih hi. Pathianin huaisenna leh chakna pe chhunzawm mawlh teh se, a rawn ti a dik khawp mai a. Khawtlang hruaitute hian mipui rilru hi a dai chhoh zel te pawh an ring a ni maithei a. He, ngawi mai mai rawh u, nakinah a dai chho mai ang, boruak a dai chho mai ang an tih te pawh a ni maithei a. Chutiang ang rilru an pu a nih chuan ih thil tha lo an do ngam lo tihna a ni mai a. Chu chu mipui ngaihah a zahthlak daih zawk a, mite en dan tur kha an dam chungin miten an en dan tur kha a danglam ve thung tawh dawn a ni. Aw heti lai hian Mapuia Colony kan hampui hianin Mizo thalai ang zawnga movement kalpui a hun e. Dinthar veng thalai in bul an tan a, i pui bawm teh ang u. A vo tawk an awm a nih phei chuan Mizo thalai min vo tihna a ni e. Dinthar issue hi a fawhfai ni hram teh se. Veng dang ten i pui teh ang u. Zali Sawmli hian tantu a nei lian viau thei tlat a rawn ti a ni. A pawimawh khawp mai. Aw heti lai hian Eden Bling Bling tih intih hi mahnia inchan ngam a ni a, hei hi chhiar chhuah pawimawh hlein ka hria kan chhiar chhuak ve leh lawk. Kan chhungkaw chunga thlengah ka dah chhin a, kan veng mipuiin kan inkawta lo pungkhawm tur ten awi ka zak lutuk tur hi ka mur sung sung mai. Ka van support teh reng em a rawn ti a ni. Mahnia inchan ngam hi a pawimawh khawp a, mahnia inchan ngamna hian invenna tha tak min pe thei. Aw helai hian Pavi a hmar hian The Revolution Begins ka va chhuang tak cheu em? Zoram hi kan harh dawn inzarah tha thlah miah lovin huai takin kal rawh u. Hei baka Pathian thu a awm lo. Ruihhlo tih aiin a zuar nek sawr ngamna hian a ti tim dawn. Bei let ve tawh ang aw. Kha chen kan thalaipui thisen leh nunna hmangin an lo inchhek arbawm ngam alawm le a ti hmiah mai le. Aw helai hian ti hian a rawn post a, Dinthar veng pawn lam mi hi kal an phal ve em? Dinthar mipuite kan va tan tak cheu em? Mizo mipui hian kan thlawp chak cheu engtik nge kan au rual ang? A rawn ti a, au rual hi vawiin ni sawm a nia, zain dar kua a nia, tin Dinthar veng pawn lam mi ni avanga helai hmuna kal chak te chu insum tur a ni lo, kal vek tur a ni. Kal theuh rawh u tih kha thu kan pe ve thuai teh ang che u. Kan inṭawih awm a huna kei chu hetah thingtlang khawhmawrah ka awm avangin ka kal ve thei lo a, khawpui chhung awm chu ni la ka kal em em ang, phal lo mahse ka kal tho ang. Chutiang vel chu ka ni e. Aw helai hian Terem Ralte Mizo hianin Hawngzali Sawmli man a nih laiin zan khat thil thuah rilru la peng tur dang a awm huk an ti a. Dinthar thalai kalkhawm autuin vo a tawk nghal bawk a nih chuan an va han huaisa rauh em em ve mawle. Thalai sing tel erawh in lam atang an ni e rawn ti leh ta hmiah mai le. Umm helai hian Zodin tluang hianin ram hla atang pawn kan lo support a nia. A hmunah tel ve thei lo mah ila inveng tan chi a ti in ni lo. Mizoram leh Mizoram mipuite tanin ti nih kha aw a rawn ti chang chang mai. Zuala April hianin Zoram thalaite zaina a thei thei Dinthar thalaite kan support zia lantir nan Dinthara i fuan khawm ang u aw rawn ti se let's go a ni mai tih an ti tlukah a ngai rawh u hei chu Zuala April hi lo va kal ve ngei teh khai an ti tlukah ngaih tur a ni. Kheltes Ralte Gunner hianin Dinthar mipuite tang fan fan, Mizoram chu smuggler hoin min thunun tak ngial dawn. Kohhran, politics, yma, sport leh entertainment lamah te pawh a hnar kaitu an ni chho tan ta in a lang tlat mai. Mi thil phal hlawhtling leh mi tanpui peih ti lam hawi zawngin thusawi a tam ta, kan harh chhuah vat a ngai. Khawnge MKHC te kha an va ngawi thei ta ve? Zu chungchangah lem an phusa viau lawih si. MKHC chet dan hi han bih chian chuan a farisai khawp mai a rawn ti ve thung a. Umm, a tawp berah chuan PL Joseph hian inkhawtlang hruaitute kha paithla vek ula, NGO hruaitu ho kha bang turin ngiat rawh u, Dinthar Kohhran pawh kha hawisan rawh u, sual an haw lo a nih kha. Sumbawi atang Kohhran leh khawtlang hruaitu in neih kha in van duai hle mai a rawn ti a ni. Aw le, ka tih zawng kha ni mai sela, thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te comment section ka chhiar chhan hi mipuite ngaihdana hi ka lak duh vang a ni a. Comment section ah hian keini ang mirthei te te, keini ang layman level ang chi ho hi kan au chhuah ve theihna platform a ni a. Chuvang chuan an tan hmun ka rawn siam ve thin a ni tih kha min lo hriatsak ang che u. Khawngaih takin comment section lamah in ngaihdan leh in hmuh dan te min lo tan lansak leh hram hram tur cheuhin khawngaihna ka rawn ngen a. Like, comment, share te min la subscribe lo pawhin a min subscribe zel tur cheuhin in khawngaihna ka rawn ngen bawk a ni e.